Tun tuma thawnthu kan ngaihthlak leh tur chu intlansiakna ropui tih a ni a, ziaktu Ruata chhak chhuak. He scooter MZ01A0211 hi a neitu hmasa ber ni a rin chu Pu Laiveta a ni a, kum 1985 kum khan a lei ni a hriat a ni. Kum nga vel zet a sawp hnuah a nau thingtlanga mi a lei tir a, a leitu chuan kum hnih vel a sawp leh hnuah an kawmthlang pa a lei chhawn tir leh a, an kawmthlang pan kum thum vel zet a kawl hnuah a thianpa a lei tir leh a, a thianpan kum nga vel lai a kawl leh hnuah Aizawla mechanic pakhat two wheeler siam thin in a lei sak a, a theihtawp chhuah a a siam hnuah an inleng pa a lei tir a, an inleng pan kum thum vel zet a kawl hnuah U Thanga hian nikum khan a lei ve leh ta a ni. U Thang, i scooter thar chu kan lo en chhin vawiin chu leng chhuak ila tiin ka thianpa nen an inah kan va kal a, lutuk e a ti ve mai. An kawmthlang kawngpuiah sirpawlin thar var hian a lo khuh ve thlap mai a. An hawng chiah chu rin a ang ta lo. Nuih ka duh mahse a ni lah a thu tak run bawk si a thinrim kan hlau. A rawng te chu a khawk vek tawh a, a seat te lah chu sazu sehna hnu hma ni awm tak a ni. Rah nun a tum a nung thei lo. Kan inrah chhawk diat diat a, a tawpah amah chuan a rap nung ve thei hram. Det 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 phurh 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 a hawn a rawn hmet nit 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 ka thianpa insum zo tawh lo nui turin kan piah mi dawr phenah a va phei tawp ringawt. U Thang, kan pathum hian min zo dawn em ni? ka ti a, E khai zo teh reng mai, a engine a la chak tha alawm a ti ve mai. Tichuan a seat ah chuan kan han thu thap ta mai, a tlan thei ta reng reng lo. A va mak em aw, min zawh miah lo chu le, chhuk phawt ula sawlai kawng chhuk ah sawn min lo nghak mai dawn nia, kawng chhuk ah chuan min zo ve mai, mahse a ri deuh rup rup a, a khawl eng emaw leh a tuam mawitu te an rawn tla pheuh pheuh mai. Chuan chhunzawm zel chi a ni ta lo. Kar khat hnuah chuan rawng te a kap ve a, a hma ai chuan hmuh a nuam ta. Sunday tlaiah a thianpa Zuruiin a khalh sak ta alawm. Kawng bum boah a tlukpui ta hlauh mai. A darh hak mai a, a hrang hrangin a khawl te chu kawngah an let rem rum mai a. Mahse, a rem khawm ve leh mai a, tlai khat pawh an inah ka va leng a, lo kal teh, min rawn rah chhuak ve teh, ka rap nasa lutuk a ka ke a na vek tawh a lo ti a, a scooter chu rah nun a lo tum nasa mai, a lo beidawng tawh, bazar kal a lo tum ve ngei bawk si, ka rap ve ta ngat. Ngat mai a changin ka nawr a nung thei lo, thlan tui far zawih zawih khawpin ka rap a, U Thanga thinrim lutuk tu bo a han la ta mai. A engine awmna zawn tak chu a chhu ta chawrh chawrh mai, mak tak maiin kan rap nung thei ta hauh lo a, bazar lam chu a pan ve ngei. Engtin tak han awm ang maw? Ani lah chuan a rawn sawi tha duh miah lo leh nghal a. A han mualpho ve khawp mai thei. Intlansiakna bawn chu tukhat chu tuiriarah zu inpahin a leng thla a. A haw tur an inbuatsaih lai vel chu a piah a scooty chunga lo chuang te chuan an lo nuih a. Eo! Min nuih elaw? Nangni scooty ai chuan a la chak fe a ti vin hlur mai a. Chu mite chuan, Chuti, intlansiak chho ila Zemabawk petrol pump thleng hmasa chak an lo ti. U Thanga lahin a lo ngam fu mai, a fate ang rual an nih miau avangin a cho hliah hliah a ni. An han tlan ta, scooty te chu an tlan muang lui a, U Thanga chu a hmaah intithei fahranin a lo tlan chho par par a, a nui chho thu mai a, Kha kha ni mai sin, min han cho ve khang lang a, a ti rilru a. A hnunga mite chu an rawn tlan muan em avangin U Thanga chuan kawng sirah te a lo nghak vel a, an rawn lang ta. Mahse U Thanga scooter a thi daih, a nung leh thei ta lo, tuboh a pai kha a hre chhuak a, a chhut pawp pawp hnuah a tlan ve leh mai. Scooty khalh te chuan an lo nghak ve leh a, U Thanga lah tlan muang bawk si an ning deuh a ni ang, Bye bye, pamah kan inhmu dawn nia tiin an tlansan ta vang vang mai a. Tlan chak a tum viau a mahse a tlan muang tial tial, a hnunga rawn tlan sumo driver chuan a khu a nia a rawn ti, a hnung lampang chu a lo khu hmui vut vut mai a, chutah hma lamah te a rawn khu chhuak ta rum rum mai, a tlan lui zel tho. Tuboh khan a lo chhuna deuh aniang, a chhutna laia engine khuhtu chu a tla thla daih a, lei khuar a rahna lamah a number plate leh headlight an tla nghal bawk a, a ke pahnih lah chu an rawn thep nghal siai siai bawk si, a pumin a khu rum rum a. Amah ber pawh hmuh a har hial. A ung vek phah det det det, nit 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 a tlan thei ta ngang lo. A thil thlauh te chu a chhar khawm a, chak thei ang berin pump lam chu a pan a, an lo nuih nasa kher mai. A number plate leh a headlight, a engine tuamtu chauh a thlen thei. A tuka a scooter la tura kal chu. Vai thir chhe kawt hnih hian an lo en reng a, a kg zat tur vel an lo inrin siak vel nasa. Thaw tan tuk a, a zing tho chu vai thir chhe kawt tho in, E ka pu, nangmah scooter chu engzat nge pal? Keimah lo lei ang, nangmah salh daih ila lawk zawk ang an rawn ti a, U Thanga chuan Kal mai teh, ka hralh phal reng reng lo a lo tih khum a. U Thang, i scooter hi i dah reng sia, a chhe tawh bawk sia, vai lei tir mai rawh kan ti fo va. Mahse, ka phal teuh lo mai, workshop ah ka dah ang a, a la chak tha dawn chauh. Fapa ka neih hunah a khal atan a ti ve ziah. Tun thleng hian hmuh tur a awm, thu tak hla tak a ni lem lo tiin Ruata chak chhuak hian a ziak a ni.